Voin hi February ni somni pariat in rin ni ni KTP General Conference sakalte sai tual chamdila mi thanem tak chamdi tlo inan kala heta hian papakhat hi kan muang hian atui cheng alo chau do thuta ti hian tlangwal pahnih rom ngai ten an chan hlo mai a video toy ni lo thlir rang u tlangwal thi an fakom khop mai olai so tuya che sual pala oma tlangwal pahnih hian som suak man hlo mai ngai mi hi an man te hi at chui cheng lai chau thu that chan man ho ni he la ya ro chu pui la yan chau tom ya ngai ko chau cheder ni ngai longa lo chuang te hin om lo a tin tui teu thiam tlangwal te lo om lo boka an san man lo ni teu ne bai tro tlangwal tui lo thiam pahnih vel an lo om hnai lo an zuang thlangal pata hi lai mi te hi ani hi man trok thai lo la lang zai la